Success, Bunglina, Ziaktu, Florial Dansangi. Ruah lah chu a sur nasa si, inhnuaia ka room a ka u na tuar hmel ka mitthla a rawn lang, ka sam huh deuh chu ka tuai puat a, bang ka hnek dawt. Ka rilru in tunge ka pun tak ang tih ringawt ka ngaihtuah, harh chhuak thut ang maiin Nuruati Ti sep chuan ruah sur leh khawpui ri dum dum karah chuan chak fein ka nihna atanga hla ve tak. Nuruati nurse pension tawh te in lam chu ka pan a, zan dar sawm a ri thuak tawh. An mu tawh nih pawn kai thovin an khawngaihna ka dil mai tur a ni. An in ka thlen rualin kawngkhar ka chum dawt dawt. Ruah sur nasain khawpui a rik nasat em avang chuan hre thei lo pawh ni mahna. Rei deuh ngial ka chum hnuah kawngkhar chu a rawn inhawng thut. Ka phu deuh zuk. Jonathan, eng thil nge thleng lo lut teh? Nuruatin sam hnawk niaih tho phang tih hriat taka tih chuan ka lu ka thing nawk nawk. Khawngaihin, khawngaihin min pui rawh. Ka u, ka u hian nau a vei mek a ni, a thi mai ang, ka tih pah chuan ka mittui a rawn luang thla pup. Rawl thar, mahni tawk a pa inti ve a, mittui tla mai mai ngai lo kha. Ka u na tur leh thi mai tura ka ngaihtuah hian ka hlauin ka mittui ka dang thei lo a ni ber. Eng thil nge thleng chiah a? Lawmi, ka sawl leh mamawh tur rawn keng rawh. Ti rawh, hlauthawng loin i u Lawmi nghah pahin thu awmzia han sawi teh, lo lut la. Dam dapa tih chuan muang changin ka pen lut a, ka huh hnuang avang chuan thut pawh ka hreh tak zet. Awle, tah khan thu rawh. Eng thil nge chiah thleng? A tih laina pasal Parema a rawn tho chhuak. Enge ni ta? A rawn tih chuan ka hawi vat. Duh tak, lo thu teh. Lawmi, i va rei ve, a tih zawm zat. Zona, han sawi tan la, Nuruatin a tih leh chuan ka chil ka lem khalh a. A bula pasal rawn thu thla chuan min en ran. Ka hriat ang ang chu ka u hmeichhe naupang rawn hruai sawi dan zawng zawng nen chuan ka sawi chhuak a, ka mittui a rawn luang leh zauh thin. Ka pate te nupa min lo tih dan ka sawi zawng phei chuan thinrimna leh natna in ka khat hluah hluah. Ka sawi zawh ruala Nuruati ka bul rawn thu chuan ka hnung zangah beng thak thak in, I u i hmangaih hle mai, lungngai reng reng suh, ka theih tawp ka chhuah ang, a rawn tih chuan ka thla muang hliah hliah. Nu ka hman e, U Lawmi, Nuruati fanu, ka u nena inrual chiah, class pawh in ang chuan kan bula rawn ding pah a tih chuan ka ding nghal vat. Pareman, lo va kal ula, ka fapa kan kai tho ang e, tul thil a lo awm ve kha tha reng reng e. Zona, hlauthawng lo la, i u leh naute chu engtin mah an awm lovang, a tih chuan ka nui suk. Ka lawmzia leh ka thla an tih muanzia chu hria se ma kan ti hial ang. Kan in, ni lo, ka room ka ti dawn nge, ka pate te in hnuai ka ti tawh dawn zawk pawh ka hre lo e a. Chumi lam pan chuan Nuruati te car nen hmanhmawh zetin kan kal a, kawngkharah ka u hmeichhe rawn hruai mang an hmel zet a rawn chhuak tur nen kan intawk chat. Khawiah a tih mek laiin ka hnunga mite a hmuh chuan room lamah a awm, nau vei nge ka hrethiam lo, a tih zawm zat. Nuruati te hmuh ruala thlamuang tih leh a hmel hahdam nghal suai kha ka hmu thei. Room lam atanga tiang chuan a tha lo tawp mai. Zodin, i naupa hi thleng zat nge? Nuruatin ka u dul khawih pa tih chuan kawngkhar bulah dingin ka u na tuar chu ka lo en reng. Ka tang lutuk hi keimah pawh hi ka na zovin ka hria. Thla thlariat harsa tih hmel zeta rawn tih chuan ka lo thaw hak. Thisen a nei lo lutuk, nau ve nih hi. Thlakim lo nau neih hi harsat mai bakah tun dinhmunah chuan thil awl ai ni lo leh zual ang. Enge Zodini hian rai lai hian damdawi e neih? Nau tih tlakna ei pawh ni mai thei. Tiang hian nau tih tlak dawn hian nau pai hmeichhia te an awm thin, Nuruatin a tih chuan ka be dawng hluah hluah. Nau tih tlak chu a duh hauh lo vang. Kha pasal phiang sen khan a pe lui te nih ngawt loh chuan thinrimna nen ka ti chhuak hrawih. Damdawiin pan mai chi a ni ngem? U Lawmin a rawn tih chuan ka u in a banah a rawn vuan vat. Kan en thap. A lu thing nawk nawk a then sawk sawk chuan ka thei lo, ka nei thei, tunah hetah. Enge thusawi awmzia pawh ka hre chuang lo, enge theih lo a, enge theih pawh ka hre chuang lo. Damdawiin kan thlen rual rualin naute pa te hian an laksak ngei ang. Tih luihna hmangin naute laksak nan hming an sign tir alawm. Pu Robert-a khan a sawi sa fo bawk. Chuvang a nih hi taksa chak loh zual em em. Nurse an laksak a, nitin damdawi chu a pe thin. Mahse eng damdawi nge ka hre lo. Mittui tling pama ka u hmeichhe rawn hruaina tih chuan sawi mai tur pawh kan hre lo. Kan in en hrek hrek hlawm. Ka u hmel hi ka lo la en chiang lo reng reng. A bek duk kual ruih te, a ban duk hluah te ka hmuh chuan ka thinrim thar lutuk chu ka thisen hi a so bulh bulh ni maiin ka hria. Awle, i inhuam maw? A tha e, hetah san pe mai rawh aw. Zona, lo va chhuak rawh. Lawmi leh hei nula nen hian min awmpui rawh se. A tih chuan hreh zetin room chu ka chhuahsan. Parema leh a fapa lo thu chu ka melh zawk. Parema ka bul a rawn dingin, Hlauthawng suh, Pathian a awm alawm, a rawn tih chuan ka thla muan phah eih lo. Ka u natna leh tawrhna engmah ka lo hre lo kha ka inhaw hluah hluah bawk. Ka u na tuar ri chu hriat har tak a ni. Zodin, tlem han sang leh teh, a chhuak tep a nia. Nuruati aw pawh chu a hlauthawng tan tih a hriat reng. Thu mai mai thei lo chuan ka thawmhnaw huh zawr zet nen chuan ka vei tawn sek. Parema pawh chuti tho. Kawngkhar rawn inchum dawt dawtah chuan kan in en ha. Tunge zan dar 11 dawnah ni ang. Ka pate te an nih ring chuan muang changin kawngkhar chu ka hawng a. Mahse ka rin lo leh beisei loh lam daih. Robert-a leh palian zet zet hnam dang pahnih lo ding ka hmuh chuan ka phu deuh zuk. Ka tawng hma hmain, Khawnge ka nupui a awm? Ka fa nena tlan bo thei a inring a nih chuan a ti sual khawp ang, ti chhur chhur chunga rawn pen luh chuan hnek sawk mai ka duh. I fa a ni lova, i duh loh lei sawi sak reng ka u fa a ni, ka ti hriam hrak. I la hre lo a ni maithei, naupang. I u khan cheng nuaih ngaina fapa kha pa hnenah hian dah a intiam a ni. Tuna i u ka hnena min hlan loh chuan dan angin ka nei tho vang, a tih chuan ka insum hman lo. Ka hnek thuai. A pai khat khat. Kum 16 chauh ni mah ila, ka lianin a ni sual turin thahrui ka ngah ve tawk. Min hnek let tuma kut a rawn lek kan rualin Parema fapa U Hriata na ban a lo man chat. He inchhunga thil awm reng reng, i kut hmawr pawi tawk a nih chuan dan angin kei hian zel bang ka zut tir ang che. Pareman a rawn tih khur khur chuan Robert-a chuan nui hak. Hei khawi lam putar nge? I pate tak ngial pawn an duh lo cheu tih ka hria nia. Khawi lam angel ngein lo thlem thluk leh tak. Hmusit zeta min rawn tih chuan ka tawng hmain, Zodini te unau tan an pazawn ka ni e, a rawn tih chuan engmah ka sawi a ngai lo tih ka hria. Puitling zawkin a ching fel dawn tih ka hre bawk. I fa ni turin ka fanu pum chhunga mi hi sawn man i pe lova, nupui ti turin a man i pe hek lo. Eng pawh rawn ti la, court pawh thleng la, ka inhuam vek e. Ka fapa room a i rawn chet dan pawh hi dan ka la ni tih hre tel ang che. Bawiha, in station lamah minute nga chhung helai hmun a chhuahsan loh chuan hruai ang che. Parema chuan a ti ram ta hmak a. Ka fapa, ka fanu a tih lai te chuan ka chhungril khawimaw laiah hian lawmna riau ka nei, ka thla muang viau bawk. Room lam atanga, Zodin, tlem han sang leh deuh teh, a chhuak dawn, tih thawmah chuan Robert-a chu a hawi phawk nghal hru. Room pan tuma ke a her chuan, Ka pa thusawi kha i hre lo em ni? Nge ka theh chhuah kher chei duh zawk? U Hriatan a rawn tih chuan room lam chu a melh vang vang. A hmelah chuan phurna nge natna pawh ka hriat thiam loh chu a rawn lang zawk. Ka u hi i tina tawk tawh. I ui re san a. Mi zawng zawngin ka u an burbun leh chil an chhak khum hi duh tawk rawh. Ka u chunga kut i thlak zawng zawng te kha tawk viau a ni. He hmun atanga ka theh chhuah hma che hian chhuak rang rawh. Ka thinrim lutuk chu ka aw pawh chhuak tha thei lo. Muangchanga kawngkhar lam pan chuan a rawn hawi let zauh. Inthiam lo hmel te a pu lek lekin ka hria. A chhuah hnu chuan ka thaw hak. A chhuak e, chhuak e, a lai hrui tanna tur kha. Nuruati aw ka hriat leh chuan ka meng kawk. Room lam pan ka tum chu Pareman. Chuti tut tut lo deuhin mawle, an la zo lo deuh. Nui sawng chunga tih chuan ka then sak. Pute ka ni ve tawh dawn. Ka lawmzia chu tuma'n an hre kher lo vang. Minute sawm hnu velah U Lawmi naute pawm a rawn chhuak chu kan lo pan nghal ruak ruak. Mipa ni e, naute pianghlim ka hmuh tawh zawng zawng ah la hmeltha ber awm e. A hmui sen vam hiam hi awi, a tha thlawt. U Lawmin uar fe a tih chuan ka nui hak hak. Ka lo pawm ve thei ang em? Ka tupa rawn piang hmeltha zet en chunga ka tih chuan, Tehreng mai, i tupa lawm, tih leh ka kuta rawn dah. A lian hle mai, thlakim lo piang si ah chuan U Hriatan a rawn tih chuan engmah ka sawi thei lo, ka lawm em em a ni tawp mai. En tlang i tum a mi? U Hriatan nuih za aw fe a rawn tih chuan ka nui suk, ka tupa hi a duam em asin. Zodin hi a chau lutuk, tiang chuan rei kan daih hauh lovang, thisen a hloh hnemin a BP a hniam hle a ni, thisen pek a ngai. Room atanga Nuruatin tlan chhuak pah a rawn tih chuan ka thin a phu leh nghal dup dup. Nuruati hmel hi ka u a hmuh tir pawh khan a buai eih lo hrim hrim. Tuna hmel erawh a hlauthawng hle tih a lang. A awmzia chu ka u dinhmun a tha lo hle tihna a ni. Mahse tun ang hunah chuan thisen pek tur a vang viau ang, U Lawmin a rawn tih chuan Engei u blood group ni reng reng, U Hriatan a rawn tih zawm zat. Ka u hian ka pa chhuna AB negative a ni, kei erawh ka nu chhunin O positive ka ni thung. Ka luhlul ve hle ti mah ila, ka u erawh ka pha lo viau. A luhlul ang bawkin a chunga thil thleng reng reng mawhphur ngamin a pal tlang ngam thin. AB negative ei char, ka lo tih chuan Ruati chu a beidawn hmel leh zual. Ni e, AB negative hi thisen vang tak a ni. Keiman ka pe ang, AB negative ei char ka ni, rawn titu lam chu kan hawi thap. Dik te a ni. A te reuh sia, thisen tam tak pai hmel pawh pu hlawl lo. Chutiang mai a tih chi a ni lo, unit thum lai mamawh dawn, tunah hian a chau tak zet bawk, Nuruatin a tih leh chuan ka beidawng leh zual, tih thei lah ka nei der si lo. A pawi lo Nuruat, khawngaihin ka thei a nia, a lo tih leh chuan thaw halhin, I chiang maw? ka lo ti sup, bu nghatin, Kan tih vat angai, a tih zawm zat. He hmeichhia hi a te reuhin a lei hriam viau mah se a tangkai phian, kei aiin a tangkai daih zawk. Nuruatin, Lawmi, chhuatah puan phah la, Bawia, Zodini kha chhuatah mut tir rawh, Dikte, nang khumah khian mu ang che. A tih zawm zat. An che vel chu naupawm chung chuan ka en reng. Room a lian vak si lo. Mahse che thar sai rawh a ni lo. Ka rilruin Three Idiot cha changtunu unau nei tur kha ka hre chhuak. Mahse kha ngo ai khan kan lak tlak loh fe zawk tuna mipa awm ho hi. A bikin ka tangkai loh zia ka hmu fih uar uar. Ka u zawi zet, thisen nei lo tih hriat ngawih ngawih, hmui hil zet ka en chuan ka lainat tak zet, a mit ko pawh tlem a la duk tih a hriat bawk. Nuruatin Diktei banah chuan hriau a vit lut a, ka u banah pakhat a vit lut bawk. Diktei hi awm lo se chuan engtin nge kan awm ang? Nuruati te chhungkua pawh keilah Diktei sawi ang chiin ka lak tlak loh tak zet. Heti chung hian ka u hmeichhia zawk a nihnaah min la thlamuanpui ve em em chu a nia, ka tawngkhum dan ka ngaihtuah let phei chuan ka zak ngawih ngawih. Bawia, inah ORS leh theitui a awm kha, va la ta mai che, Diktei hian a in a ngai ang, Nuruatin a tih chuan U Hriata chu bu nghatin a chhuak nghal. Khawi maw, kan lo pawm ve nge, ka tupa hmeltha chu, Pareman a tih chuan ka nui suk. Ni e, kan tan nu leh pa an ni, ka pawm thlap bawk. A hming hi ka sang, i u rawn harh hunah ka dil dawn a ni, U Lawmin a tih chuan Ruatin, I pa nen kan phuang, lo ngaihtuah sa ru, kan inah a lawm nan chaw eikhawm bawk tur, a rawn tih chuan an phur nasa. Kei erawh sawi mai tur pawh ka hre lo, ka lawm a ni tawp. Keini unau min tuam hlawmtu te hi kan tan chuan an hlu mah mah a ni. Ka lawm e, ka ti sep a, ka mittui a rawn hnai leh uar tawh. Pareman ka dar a beng thak thakin, Mipa takin le, i unau nu leh i tupai enkawl a ngai tawh dawn a nia, ka sawi kha ka ti mai mai lo. Keini nupa chu in nu leh pa turin kan inpeih reng a nia aw, a tih chuan ka bu nghat nghat. Lungngaihna leh buaina karah pawh Pathian malsawmna a lo thleng ka ti lo thei lo a ni. Zodini POV Tawng ri neuh neuh ka hriat chuan ka meng diar diar a, ka lu ka ti che zauh. Mate, i lo harh tawh maw? Ka nau in hnai zeta min rawn en pa tih chuan ka then sak. Ka dang a ro lutuk mah mah. Tui kha intir rawh, a dang a ro a nih kha, a harh kawk mai ang. Hmeichhe aw a ni. Ka hriat hnu a ang viau bawk. Ka nau in straw hmanga ka ka chhunga tui min intir a tum chuan ka lo hip kawk kawk. Ka harh kawk in ka hre tak tak. Thut chhuah mai ka tum chu ka taksa a na mah mah. Chet tum rih suh, nizanah nau i nei chauh a, chet a la har ang. Tunah chuan nutling aw ka hriat kha tunge a nih hrilh nawn ka ngai tawh lo. Nui sang an ruatin ka kut rawn vuan chuan, I lo harh chu a lawmawm hle mai, tih pahin min en vang vang a. Ka nuin hmangaih taka min en ang chiah mitmeng kha ka hmu a ni. Mittui ka khap let sak sak. Ka sir lam ka melh chuan ka fa ngei mai, tui ti taka muhil sek sek ka hmuh chuan ka mittui ka dang zo lo. Ka bekah a rawn luang ngei ngei. Ka lawm e, ka lawm lutuk e. Invaia chungah ka lawm tak zet, ka ti sep sep. Tawng rin viau tum mah ila ka la thei miau hek lo. Mahse an ni awm lo se keini nufa hi kan dam khawchhuak lo ang tih ka chiang em a ni. Diktei hian thisen a pe thei hlauh che a lawmawm. Ani hi awm lo se chuan kan buaina a zual viau ka ring. Nuruati bawkin a rawn ti leh chuan khum mawng lam chu ka melh zauh. Dang bela Diktei lo thu ka hmuh chuan min lo nuih sen sen. Lawmthu sawi ka ban sa tih ka hria. A tel lo chuan kha inrapthlak tak mai kha ka chhuahsan thei hauh lovang. Ka lawm e, ka va ti sep a. Nui sen senin, Dam vat la ni mai, a lo tih chuan ka nui suk. Mite lo that zia hi ka hre chhuak uar uar. Mizo nih hi a nuam tak zet a ni. Hetiang dinhmunah pawh hnam dang hian Nuruati te chhung leh Diktein ka chunga an tih ang hi an ti thei hauh lo ang tih ka hre chiang hle bawk a ni. Hei, eitur hi rawn ei ula, Zodini pawh eng emaw eitur han siam sak teh duh tak, a chau viau ang. Room a rawn lut pa Pareman a tih chuan ka lo nuih var var. Kan tan chuan nu leh pa ang mai an ni ta. Tikhan min nuih vur vur suh, ka tupa hming tur ka ngaihtuah diam tawh a nia, a tih chuan ka meng deuh kawk. Tupa, ka ti sep. In unau tan nu leh pa ni turin kan inpe har tih ka hria. I parema pawh a inthiam lo tak zet. Tun atang chuan in tan nu leh pa kan ni dawn a ni. Nuruatin a tih chuan ka mittui a rawn hnam ṭiam ṭiam. Ka nau ka melh chuan ani pawh mittui parawl ṭuam chuan mi lo melh. Ka ṭhen sak. Turna phena malsawmna tih chu lo dik tak zet a nih hi. Ka fapa hming atan chuan ka pa, ka pa thar, Parema phuah, Reuben Lalmalsawma tih chu kan thlang fel ta. A inla changkang chak em em mai leh nghal a. Ka nau pawh class ten result a chhuak tawh. Mizoram pumpuia pakhatna nih bakah North East India pahnihna niin Mathematics ah erawh full mark hmu awm chhun a ni. Sumfai thahnem taka dawn bakah Principal dang dangin an school a lut turin an sawm nasa viau. Mahse keini nufa min ngaihtuah avangin school chawlh a ti tlat a. Parema te nupain an biak ngial a, sumah buaina a awm lo an tih pawn a duh tlat lo. Tih ngaihna ka hre tawh bik lo kei pawn. A tum ber lawyer ni bansan tur erawh ka lainat tak zet. Kei pawh kha ka rai lai khan class 12 result chhuakah first ah ka pass ve zan kha awmzia nei lo viau. Ka fapa ka en chang apiang hian ka lainatin ka rilru an a vawng vawng thin. Robert Lalduhzuala ka huatna a zual em em bawk. Tunah thlali a ni ve ta reng mai. Hnute tui ka nei thei miah lo erawh thil mak a ni. Nuruati te nupa pawhin mak an ti viau. Hnute tui ka neih loh avanga ka fapa rilṭam hnute chak, nu aṭanga lo chhuak pawh ni lo bawk hnute kan han pe ṭhin chu nu thinlung hi a va na duh tehlul em. Fate ṭap ri hriat bakah an rilṭam nu hnute tui chak tih hriat taka an mittui tla ve te chuan e, fa nei tawh zawng zawng chuan a nat dan in hriat thiam ka ring. Ka mittui hi a tla fo reng a ni. Ka nau pawh ṭul ṭul thawkin nitin a chhuak a, kum 60 chauh a la ni. A thawhrim zia ka hria a, ka lainat tak zet. Hna zawnga chhuah ve ka tum lahin a ti tauin a tum bur a, ka hnial ngam bawk si lo. Ka nu puan ṭhuina khawl inhnuaiah la thlain puan than them ka khawm ve theih ang ang chu la khawmin ka ṭhui ve ṭhin. Designing lam hi ka tuina lam a ni tih ka sawi tawhin ka hria. Ka chak ber pawh a ni. Ka thawmhnaw ṭhui ho chu zing bazar ah kengin a man phu tawk awm te te chuan ka zuar ve mai zel. Ka nau in rem ti lo viau mah se awm tawp erawh ka thei der lo. Ka pate te nupa lah in kan awmna ka nau room ni ṭhin. Tuna kan in ni ta chu ti ruak rawh u min ti ve sek nen rilru chu hah duh tak a ni. Ka pate hian a nupui hlau viau mah se tiang em em a nih ka ring ngai lo. Ka nau neih zana ka nau bula thusawi pawh Nuruati lak atangin ka hre leh tho. Ka nau chuan engmah sawi lo mah se rilru a na tih ka hre reng. Sunday a nih avangin inkhawm bang kan inah ei tur eng emaw siamin Diktei leh ka nau Lawmi te nen chuan kan titi a, kan nui leh hak hak thin. Lawmi nen hian kan inrual a, kei ain thlaliin a upa. A tawng duhin a bula awm chu nuam tak a ni. Dikte erawh tleirawl tawng duh tak kha ka nau awm chuan a tawng tam lo viau. Ka nau melh dan hi ka hrethiam reng. A la lai ve ṭet ṭet leh nghal. Ka nau lah hian hrethiam hek lo. A beng lawlh lawlh mai leh nghal. Hahthlak hian. Ka fapa pawm alawmi nuih ar ar lai chuan kawngkhar lam atang hian engmah tisual lo ang mai a ila nui thei hi chu i fak awm hle mai titu lam chu kan hawi thap. Ka nui hmel chu chawp chilhin hlauhna in a inthlak nghal. Lawmin Bena pawm chu ka pan nghal ruak ruak. Ka nau ka hma a rawn ding nghal zat. Robert-a nu leh Deborah-i chu zah chu sawi loh. Kan in chu enkualin an dak vah. Ka tupa chu enge an? I intiam kamna kha i la hria ang chu maw? Robert-a nu mitmeng lian kelh kawlh, fin hmel zet maiin min melh kalh pah a tih chuan ka pawm lai ka fapa Bena chu a melh leh zauh. Ka fapa kuah chung chuan eng intiam kamna mah ka nei lo, ka tih let rualin Deborah-i rawn nui hak hak. Ka sawi reng kha ka nu, he milep chiah nu hian min bum leh mai ang ka tih kha. Kan naupan lai tangin dawt sawi te chu tih dan alawm, lemchan thiam tak a ni. He lehkha ah hian i kut zungpui ngei ni nem tih i hria ang chu maw? Tih pahin a bag atangin paper tih luihna hmanga min nem kai tir kha rawn phawrh chhuak. A hmel a hnehtu inti hliah hliah leh min hmuhsitna mitmeng chu rapthlak tak a ni. Tawng tuma ka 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 an zuai laiin in ti lui a nih kha, ka sir lam atangin Diktein a lo ti vat. Nang kha lo ngawi chip sam rawh, kan plan zawng zawng ti buai vek tui nih kha, fiahna eng mai nei hek lo, Robert-a nuin a ti tuar, hlauhawm tak a ni. A nu lianin a mitmu a lian tha rapthlak si, ka mit ka chhing sawk thei. A sawi dik chiah, min ti lui tih fiahna ka nei lo. Awmzia chu, ka fapa hi min laksak thei reng tihna a ni. Chumi ka ngaihtuah ringawt pawhin ka la khur dar dar thei. Kan inchhung a nih hi, i ka kha veng tha zawk rawh, ka nau in ram hmaka lo tih chuan rum lutukin a melh run bawk. I unau nu hur herh zet tan chu i pe na ve hle mai maw? Mi pawm lai kawp kual leh sawn pai mai mai a nih hi. Deborah-in rawn tih leh chuan ka nau kut hum ruh leh bek pawng tawlh tawlh chu ka la hmuh ngai reng reng lo a ni. Fiahna in duh a mi? Ka nei alawm. Tih leh Dikteina phone phawrh rawk rawk chuan video a rawn hmet chhuak. Hei hi U Zodini in man beh a, a kut zungpui hmanga in nem tir kha a nia. Khawngaih a dil lawm lawm cheu kha, tih pah chuan zam hauh loin a rawn lek va va. Deborah-i leh Robert-a nu hmel chu thla hrang hmu ang mai an ni, an meng kawk kawk mai. Lawmin, Chhuak teh u, zah pawhin zak lo ka ti. Zodini sual se chuan chunga in thil tih zawng zawng hi khin letna tham cheu a ni. Ka nu leh pa phei chuan case file hial an duh. A fa pa leh a laichin te in nihna a bo lo tih a hriat avangin a ngawih bopui mai mai a nih kha. Ramsa pawh in tluk lo. Rapthlak lutuk mai. Deborah, nang zawk hian i lawm ni Robert-a chhuhsaktu zawk chu. Tu pawn an hria ang chu Zodini Robert-a na at chilh zia chu. Pawisa i nei a ni maithei. Mahse zahawmna pakhat mai nei lo. Peng pung che hian dul puar luah ami pawm lai luah lanin a file a pai a, zahna pakhat mai la nei lo zui. Chhuak rang ru, ka nu leh pa ka koh hma hian ti ta zek chuan a ding chhuak. Robert-a nuin kut lek kang a lawm i ben a tum chuan ka nauin a kut lo manin a lo phih thla sawk. Pitar in ni emaw, Raipuar in ni emaw, ka pawisa dawn miah lo a nia. Ka farnu te chunga kut lek ngam apiang chu tu pawh ni rawh se. Ka dim ngai lo viau. Ka u sawi ang khan chhuak rawh u, ti hrawk chuan a nam dawt dawt. Deborah-in rawn hawi let pah chuan, Ka la rul let ngei ang che, Zodinpui. I thil tih man hi i la hmu khawp ang, a la rawn ti hram chu ka en tlawk tlawk. Engvanga min haw em em nge nih ka hrethiam lo a ni. Ka nau kawngkhar bul atanga rawn let chuan Diktei bulah dingin a melh chhuk run. A phone ken lai phih thla sawkin, Hetiang nei te chuan a hma khan sawi tawh ta che, ti hrawk chuan a phone chu a hmet mawlh mawlh. Dikte inthlahrung hmel ka hmuh chuan ka khawngaih. Keimah avangin a tuar nasa ber te zinga mi a ni ngei ang. A vawi thum nan kan nufa nunna min chhansak leh ta a ni. Lawmi thung chuan, Oi, hmeichhia ang mai. A hun taka rawn phawrh kha. Tikha chuan kan sahel chhungkaw ho chuan min ti buai tawh lovang. Dikte, engah mah ngai suh, John-a thusawi kha chu. Thin chhe leh lutuk mai. Tih zawm zat chuan ka nau nghawng chu a rek deuh nawk nawk. Diktei phone pek let pah chuan, Fimkhur ang che, a tih chuan nui sen sen a ka nau enin a bu nghat nghat. Diktei hian ka nau hi a duh chiang alawm. Lawmi nen inmelh ralh chuan kan nui suk. Ka fapa pawh thla nga a ni ve ta. Ka tih dan ngai tein puan than ka nei ang ang leiin thawmhnaw ka ṭhui ṭhin. Diktei pawh rawn kal fo. Ka fapa lah chuan a ngaina em em a. Bazar lam chu thawmhnaw pawm ṭunin ka pan chhat chhat a. Ka fapa hritlang ang tih hlau zet chuan ka hnung lamah puahin ka khuh tlat bawk. Ka hmaah tu emaw rawn ding chat a, tunge a nih tih en tumin ka dak chhuak. Robert-a hmel ka hmuh rualin ka thak khur nghal der der. Eh, engei duh? Bah nawk nawk chuan ka ti a. Rap awm lutuk a nui suk chuan ka kutah envelope rawn hmeh bel pahin, Kha khai fapa enkawl nan hmang ang che. Ka fapa a ni tih leh ka thisen a ni tih hi nang leh kei bakin kan hre tur a ni lo. Khai ka khai ang a nih chuan i fapa chawpin ka dah tha ang che u, ti hrawih chuan pensawn a tum a. Enge envelope chhungah hian awm ka hre lo, mahse a hnen atang hian engmah ka mamawh lo. Robert, ka tih chuan ke pen tawp chatin ka lam a rawn hawi. Mittui tling pamin ka lo melh khai. Engtin nge hetiang mihring ramsa pawh tluk lo hi ka lo duh a ka lo rin em em theih? Ramsa te pawn an fate chu an nunna nen an venghim thin a ni lawm ni? Ka fapa nih hi, ka fapa chauh, nang hian ka man i pe lova, sawn man i pe hek lo, i fa ni hek lo bawk, hre reng rawh, kei leh ka fapa nuna ta hi a hla thei ang ber a awm ang che, ti hrawih chuan ka thil ken chuan ka vawm sawk. Nui hul hakin, Kan duh a in ang chiah a nih chu, ka hmuh phak a awm tawh suang che, ti leh pensawnin a kalsawn nghal hlawk hlawk. Ka tha khur nasa lutuk chu insangmarin ka thawmhnaw ken chu ka pawm tha sauh sauh. Khawi ka lo ken sak ang che, titu lam chu ka hawi vat. Pa upa lam deuh kum sawmnga pel tawh tih hriat tak a ni, a la hmel tha viau leh nghal. A ngai lo e, ka lawm e, tih pah chuan ka kal chak sauh. Ka kuta ka thawmhnaw pawm rawn la lawk chuan a kal ta nulh nulh mai. Tunge nih pawh ka hre tawp si lo va, putar tawh leh nghal. Ka hrilh hai lutuk chu ka hawi vual vual. Rawn kal ta che, din reng i tum ami? a rawn tih chuan ka harh zawk. Hmanhmawh zetin ka pan nghal. Ka dinna thin ka thlen chuan ka thawmhnaw thui leh design ve te chu ka khai ve diat diat. Ka che zia uluk zeta entu an awm tih ka hriat chuan ka hawi vat. Lawmthu ka la hrilh reng reng hleinem. Ka lawm lutuk e, za vak lova then sak chunga ka tih chuan keimah min en lovin ka thawmhnaw design ve leh thui ve en vung vung chuan a bu nghat nghat. Heng hi nangma design leh thui vek em ni? A mit fin hmel zet, zahawm ru riau sia min rawn melh chuan ka bu nghat nghat. Hei hi ka phone number a nia, kha kha en bawk la, i ngaihven zawng a nih chuan min rawn be dawn nia. Chuan, i thawmhnaw te hi a nalh lutuk. Nui suka tih chuan a lehkha min pek leh a number min pek en vung vung chuan a ngaihna hre lo zetin a kalsawn chu ka en zui a. Ka kut a kat leh lehkha awm ka en phei chuan mak ka ti leh zual. Mizorama Fashion and Designing Company lian ber tila kan sawi sual tawp lovang. A dinna hi kum hnih awr a nih ka ring, Mizorama mi hi chu India ramah erawh company hlun leh tha tak a ni. Chu mai ni lo, khawvel jewellery company lian ber Aura nen hian contract an sign tih ka hre bawk. Mahse he company neitu fapa erawh ka mi hriat chian mah mah. Ka dam chhung zawnga ka theihnghilh tawh loh tur Robert Lalduhzuala a ni. Anih chuan awmzia chu, nichin lawka putar kha Robert-a pa tihna em ni?